Tlai dar thum an han tia a viewers ang zawng vau pawh an en vak lo a, a tih chu hemi hi ka channel ah han live phawt anga chuan chumi hnuah MJ Varte Channel ah kan han dah leh dawn nia. Chu ni ah ani veng dangah awm daih bawk sia MJ Varte hi kan ti thei ta lova ka han enge an ni pawh an awmna bawr velah kai thar an awm nual a nih hmel a mahse vawiin kan ti laklawh tawh sia ti tlang lawh lo mai ang. An ti a, hei a in record tho a, chungah chuan a channel ah en leh theiin nakinah kan dah dawn tho a ni. Keimah hi ka nuam lo hrim hrim a, thu hma tawi te kan nei ang a, hei ka sam te hi a rawn tla kawlh nasa a, ka taksa hmul awm te mahni ah mahni tih lam ngei thla tawp khan ih tleirawl. Pakhat hi ka tawngtai sak a, sam tla kawlh vek hi nia depression te a nei a, a nuin a rawn hruai a, chu chu ka tawngtai sak a, Pathian zara a nindamna a chang zel a, a na ka kai a ni ang chu ka ti mai a, hei ka sam te ti hian kan han kan han ziat kawlh a ni a, rawn hro leh tawh zawk a hei ti hian a awm a damdawi min chawh nasa ang reng a. A fungal damdawi te eng eng nge hnawih tur te tih hi a ni. Chuan chuan hriselna lamah pawh ka tla chhe viau a ni ti mai ang. Mahse kan ti hram dawn chu a ni a, sawi leh sawi hnu ka channel hi kum tir kha chuan video eng eng emaw kan dah a, plants i ring lo mi ah. Kawmna te Kristian a rawn inpe documentary te kha kan siam tan ve a, pakhat phei pahnih phei chu hriat a, RL channel ah khan pahnih phei chu kan dah hman a, kan ti chho zel dawn emaw kan tia tian lockdown an ni chho a, awh chuan duhthusam chuan MJ Varte channel ah khan ka sermon dah na ber kha a ni zawk a, subscriber an lo tam zawk bawk nen entu an tam zawk ang tih kha chu a ni a mahse an rilruin ah boruak hetiang hi a ni si a, ka channel ah phei chuan subscriber an la awm mang lo ang hi a ni mai a, chuvang chuan kan tum angin engmah a thleng lo va, chuvang chuan ah. Tunlaiah viewership ang zawng ten kan in en nasa si a, mahse chu chu a pawimawh ber ka ti lova, hei tunang boruakah kan rilru hrisel lo em em a, kan inkhawm thei si lova kan intihhlimna chu a nawlpuiin phone, Instagram, YouTube-a tu emaw rawngbawltu insawi chhiat siak tih vel te a ni a, chuvang chuan pakhat tal pawn a lo hlawkpui chuan tih a ni. Chu chu ni se ka lawm a, rawn lut piang kan hlawkpui ang chu tih ka ring a ni. Thupuiah khan ngaihdamna tih kan han ti a, kan inghahna tur chu Hmasa berah chuan Korinth thawn hnih bunga chang 70 atanga 18 a nia, Psalm 103na, Rome bung riat, Philippi bung thum, Hebrai bung riat chang 12 kha kan inghahna tur a ni a. Ngaihdamna tih khan midangte ngaihdam kan sawi tho vang a, chutih rualin mahni I kan thlarau nun a dam dawn chuan hemi ringtu nun kan zawh tak tak dawn chuan mahni in ngaihdam pawimawh zia rawn sawi ka tum dawn a. I Kristianna hi kan dai fu lo deuh vek em aw hi ka tia Bible chhiar tur awm reng si hian entir nan school ah kan lut a. Science kan zir a maw, English a ni maw, Mizo a ni maw, Hindi a ni maw, lehkhabu zirtirtu ten min pe a, chuta tang chuan kan chhiar anga, chuta tang chuan kan exam anga, kan thiamna te pawh kan tipung anga. Tah hian ringtu awm dan tur Pathianin eng nge phut tih te hi kan i chik lo lutuk ka ti hmasa berah chuan i kan Kristianna ah hian pakhatna pawimawh ber ka sawi fo chu tun hunah hian ka sawi leh duh a chu chu Bible chhiar leh tawngtai tam leh a pathumna ah chuan i Pathianin eng nge keimah atang hian a duh tih hi a ni. Chu chu nia tam zawk hi hei phone te hi kan hmang ve nual thin a. I ka depression a zual lutuk a tunlai chu ka anxiety a zual lutuk a tih an rawn ti thin a, nangni te chu Pathian tan in inpe lawh lawh a in nei ve em an ti a, Pathian rawngbawl hian rawng ka bawl hma leh khawvel a ka tal tak tak lai zu te nena ka han tal tak tak ai khan Pathian rawngbawlna a kan pen hi rilru hahna, buaina a tam a ni. Chuvang chuan ih a changte chuan in it sikna avang te, insawi chhiatna avang te, Nunhlui inphawrhsakna avang te hian harsatna hrang hrang te hi kan tawk ve a, mahse tawngtai mi ni a Bible chhiar peih hian damna tam tak a thleng a ni tih kha kan sawi hmasa deuh a ni. Pawh chu nise kan inhnahna ah chuan pakhat ah hian a tam zawk tunlaia kan min tibuai em em tu chu I Pathianin min ngaidam duh tawh lovang tih hi ni kan thupui ngaihdamna a nihna angin hmasa berah chuan Korinth thawmhnih bunga tan 70 80 kan han chhiar chuan chumi avang chuan tupawh Krista a awm chuan thil siam thar a ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Hei hi hei hi ni Bible chhiar pawimawhna chu. Tukin zingah khan Pathian tan i inpe thar thei, i rilru, thlarau, thisen, taksa i engkim Pathian tan i inhlan thar thei. Mahse nimin piah lawkah thil tenawm tak ka ti a maw? Nikum lamah te Pathianin i min ngaidam tawh lovang ka dai hi, ka thil tih hi A rapthlak em mai. Tih avanga Pathian kawng zuh zawh duh ta miah lo te hi kan awm a. Chumi avanga lo piang thar tha deuh tawh te pawh i thlemna a tam a, tlukna tur a tam a. I keini te pawh a ni tho a, a ni tho ni lovin a ni a. I kan dai fu hlei thei lo hi chu ni. Mi mithmuhah chuan mite min lo ngaisang ber ve a, dai fuh bik reng, ti fuh bik renga te min ngai a, keimah chauh a ni lo. Rawngbawltu inti chu chu anni pawh langtlang takin anmahni rilru han kawm ngam se, mahni inngaihdam theih lohna I tam tak an neih ka ring ve a ni. Chu chu kei pawh hi ka nei ve tho a ni. Mahse hei kan hriat tur chu Pathian ngaihdamna hmasa kan va beisei hma hian mahni in ngaihdam a tul tih hi ka sawi duh a ni. Chu chu i nga tih chu Pathian duh lo zawng tih char char hian Pathian tan kan han inpe chiah a. Tah chuan, chuti chuan Pathianin min ti mai nga emaw, ka thianten emaw, kohhran hoten emaw, kan veng khawtlangin engtin maw ni min judge mai anga tih hi awl a ni. Chuvang chuan pawimawh ber ah chuan hemi ringtu nuna pawimawh ber thlamuanna i neih dawn chuan hmasa berah chuan mahni inngaihdam hi a ngai a ni. Hei kan testimony te kan sawi fo tawh a, i sawi ngam loh te pawh kan nei ve tho a ni. I a bon ti mai ang tunlai tawngkam takin a bon mah mah tih khawpa han sawi ngam loh te pawh kan nei ve a. Mahse i hma kan sawn dawn si chuan he thu hian min thlamuan thin a ni kei pawh. Chumi avang chuan tu pawh Krista awm chuan thil siam thar a ni a ti mai a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Awmzia chu mihring ten. Min hriatsak reng a, kei te pawh ni tho. Ka unauten ka thil tihsual kum sawm kal ta mi khan la hre reng. Ka thian tha ten ka daisual ka tihsual khan la hre reng. I mahse Pathian chuan Pathian tana kan han inpek chiah hian kan atna kan bawhchhiatna min ngaihdam sak a ni tih hi rinna in kan ring ngam tur a ni. Ni lo se chu kan sual ang hian min han ti let ta se i rawngbâwl tlâk reng hi kan awm lo vang. Chu chu nia hei tun hnaiah te i enge rawngbâwltu chu chutiang chuan a awm a, chutiang chuan a ti a, chutiang chuan a ti a tih kha i a puitlin lo thlâk hi ka tia. Dik tak chuan hmasa berah chuan a tih chu mihring kan ni a, Pathian tana kan inpek po leh i sual hian min bei a ni. I nasa takin chu a chuan tirhkoh pawl a tak ngial pawn ka thil tih thin hi a tih kha ka duh lo zawng a ni a ti. Kha daih kha nia awmzia chu tirhkoh pawl a tak ngial pawh a famkim lo hle a ni. Chu a chuan nang leh Kei kan famkim dawn lo va. Ni e, huathlal awm zawk chu mahni sualna pawh hre duh hauh lo. Mahse, inchhirna leh i enge inthiam lohna pawh nei miah lo va, i ka tha tho alawm le tia kal hmawk hmawk ho hi chu an ngeiawm duh khawp mai. Mahse, mihring inchhir ngawih ngawih hi kan awm ve a. Kan lo dai fu vek lo an tih ang khan chuvang chuan nang pawh ni dai fu lovang. Chu chu i ka sawi duh pakhat a nia. Ni lo se keini ang te pawh khawiah nge i Pathianin tihian nga tinge min hman ve? Midang ang te chuan min hmang em em lovang. Mahse a tawk te in nga tinge damlo hei tun lockdown karah pawh veng kan inkhar thup hlawm a, chuti karah pawh mak deuh maiin a ka hlau ve thin tho a, mahse damlo te ka inah a ni loh chuan damdawi inah kal ka ngai a han tawngtai sak tur te an ti khati zawng khan Pathian in nga tinge min hman Pathian hian Ka i tha leh chhia ka hriat ve tak tak atang khan ka nun hi min han chhut sak tak tak se. Ka tawngkam zawng zawng, hmeichhe bula ka awm dan te, ka zu in te, nu leh pa bula, unau te bula khang zawng zawng kha min han i chhut sak ta se chu rawngbâwl tlak a lawi hi kan awm lovang. Chuti bawkin tuna rawngbâwltu tam tak hi niang An tam ve ang. Chuan chuan rawngbawltu chauh ni lovin nangmah leh kei hi i tisual thei kan ni a. I tawngkamna tak tak keini te pawh kei pawh ka thuken chu a rum alawm. Mahse vuak zal han awm hnu he hrileng nen mahni nunah harsatna buaina lo awm nek nek nen Vuak zal han awm hnu chuan chanchin tha han hril dan pawh a dan a style pawh dang chho ve deuh a ni. A dang tur pawh ni a ngai reng reng a awm kha a ni lova, sawi nun kan tih hian a ti nungtu chu Pathian Thlarau Thianghlim a ni a. Awmzia chu i thinlung zan tun tlaia ka thusawi hi naktuk zingah thlalehah emaw engemaw nia i hriat chhuah zawk chuan a nung hle tihna a ni mai. A la. I Pathian ngaihdamna hi a ropui a ni. I pakhat ka sawi duh chu hei tunlaiah i hei a controversial deuh hlek a mahse sawi ngai ka tia. A tih chu i khawlaiah kan inchhung min rawn luhkhung tawh a. Entir nan mahni hei mipa ka nia mipa leh enge mahni i mipat pui va ngaizawng Inngaizawng te hi an awm a ni. I chung te pawh chu leh hmeichhia leh hmeichhia inngaizawng te pawh. Heng te hi engtin nge ni a nih le? Pathianin min siam a. Ngati nge chuti chu hmeichhia tur si chu i tet te atangin mipa rilru ka pu tlat a emaw hmeichhe rilru ka pu tlat a rawn ti te hi an awm thin a. Tin, ka lehkhabu chhiarah te emaw YouTube ah te pawh interview tam tak hi ka en thin a. I Kristian te Pathian chu an ti tawh mai thin a ni. Kristian chhungkua piang ngei pawn i Pathian kan dem a ni lova, i khatia an i rawn piang a kha. I thiam loh pakhat mah awm lo a ni. Ngati chu han chhui dawn ila, Eden huan bawhchhiatna an chhia kan dawn kha Adam leh Evi'n i an dawna kha kan la kai zel si a. Chu chu a then mitdel apiang te pawh an awm a, a then bengngawng apiang te an awm a, a then te chu tawng thei lo apiang te pawh an awm a. Tiang ang chiah khan i mahni mipat pui, mahni hmeichhe pui ngaizawnga Pathian rawn hmu ta si a, ka awm dan hi Pathian duh dan a ni lo ti a, mahse heng ho rawn hlau ta em em chu ka nun khan hre chiang si a, i pakhat phei chuan ka inzuar thin bawk si a, mahse Lal Isua ka nei ve ta, mahse engtin nge kha khan i mihring lam hi kan en nasa lutuk thin a. Chutah chuan ka sawi duh chu ni chu chu mihring bawlhhlawhna bawlhhlawh tawp khawp tawh pawh Lal Isuan a ni misual te a ti sim tir a ti rawn chhan enge chhan dam tura rawn kal ka ni a ti tlat alawm. Mifel te rawn lam tura rawn kal ka ni lo a tia mifel misual te kan tih ah khan tualthat tu emaw pawngsual tu emaw damdawi zuar emaw zu zuar an ni lova. Nang leh kei hi kan nia. A then chu hei mi rel hrat ringawt te, mi sawi chhiat, mi dawt a hek a hei phakar em em mai te, bak ang mai tiang te kan awm hi a ze sual deuh. Mahse midang bulah chuan tha em em tho si kha, khatiang khan i Bible chuan chhungril bawlhhlawhna a nia rawn sawi. Entir nan dawt sawi zirtir kan ngai lova, zu in mihring hian kan training a ngai lova. Drugs a inchiu te hi kan in training a ngai lova, BA, MA nih a ngai lova, MBBS degree nei a ngai lova sual tur hian. Chuvang chu kan awm mai mai kan pian tir atang hian kan sual tawp a ni. Chu chu pawm a har mi tam tak tan chuan sual intih kha chuan mitthla rawn lang hmasa ber kha chu kawng sira rui ber bur te, Vanapa Hall leh Zodin Square vel leh World Bank Road vela yma ten an man a an vuak ho vel te, a rangva mual a kal thin te, emaw khatiang kha ni mek an mitthla rawn lang chu. Chuvang chuan i nun ah hian i thil tam tak i lo ti tawng, eng mihring pawh i lo ni thei. Chu ni sina ka rawn sawi hemi i LGBT community ah hian heti a rawn sawi hian i i enge an hming kan thup tho a tunge an nih tuman an hre dawn chuang lova. U Salim tunah chuan Lal Isua ka nei ve tak te te phone ah an hmel pawh ka hre chuang lova mahse ti a Nakin zelah miin min la dem dawn a ti a, nu nuthlawi pawh i lo ni thei entir nan pathlawi pawh hei kei te pawh pathlawi kan nia, ah mi hmuhsit ching te chuan mi nuihsawh ching te chuan mi an nuihsawh reng dawn a, innei fuh nei fuh inti viau hian tam ropui bawk si a, ah fate vanga inthen lo mai te pawh an tam a, ang te chu sawi duah lo ila, mahse pawn lang atanga Kan vat kan tlin lohna min nuih sawh tlat te hi chu an awm tho a ni. A bikin mipa chu mipa lo ni ta ila, bikin hmeichhia pawh chu i nuthlawi ka ni tawh si a, fa ka nei a tih te. I mahse tunge min nei duh ang, Pathian pawn min ngaidam duh dawn ni tih te. Chuti bawkin drugs tih te pawh an awm a, zu, zu ngawlvei te, eiru mi te. Kan tam a ni, mahse Pathian kan rawn hmuh tak tak hian keimahni a danglamna Thlarau Thianghlimin min rawn khawih a, danglam duhna a rawn awm a. Khami vanga kan mihrinna chuan mahni leh mahni kan inngaidam thei lo va, kan bul hnaia miten min ngaidam tak tak si lo va. Mahse Pathian ngaihdamna chu a ropui a, chuvang chuan Krista tan kan inpek tawh chuan engang mihring pawh lo ni tawh mah rawh. I Pathian chuan kan sual kha a ngaidam a ni. Turah te chu min seng tir teh reng mai. Min seng tir chiang lutuk Lal Davida atang pawn kei pawn turah ka seng hnem khawp mai ka sual man hi. Ka zu in te chu ngaidam tih ka hre ka dawt sawi zo zai te mipat hmeichhiatna ka lo tlan zo zai te ka nu leh ka pa ka unau te ka tih dan zo zai te ka thian te ka bumna te Nasa takin Pathianin engemaw chenah chuan turah min seng tir a, mahse vur angin in var anga ti kan var reng bawk a ni. Chuvang chuan hlauh tur a awm lo va. Nia chutiang mihring chu ka ni thin a. Chuan mahse tunah chuan Lal Isua Krista vangin ka tan a thi a, ka tan hrehawm tam tak ka tuar a, ka nun a lo inthlak danglam theih nan Lal Isua Krista min chhandamtu ni chuan ka tan Kraws-ah a thi a, ngaihdam ka ni ta, ka i thil thar ka ni ta tunah chuan tih a ni. Mahse tah khan thil pakhat tel a ngai a, simna i hi a pawimawh a, Pathian ngaihdam kan nih piah lamah hian mihring puiah pawh chumi vang chuan kan sim si loh chuan kan thian bul hnai te pawn i sim chuang si lo min ti Pathian phei chuan engtin nge min ngaih ang tih kha a ni. Chuvang chuan he i bung leh chang hi ka sawi nawn leh duh a, bung hnih, Korin bung hnih changa chan 17 atanga 18 hi lo ziak thla ula, in hre tawh in bai hat hlei hlui tawh mai thei. Mahse, hei lawm Pathian thu bai hat a thatna chhan chu keipawh hi ka inthlahrung thin, entir nan chaw eiah te min sawm ve thin a. I a nih loh pawn Kohhran te te atanga Kohhran atanga lo inhmang hei kan veng angah te pawh thian fel tak tak ka nei a. I mi pangai ang tak te hian min lo en a, ka inthlahrung ve thin lutuk. I ka nihna, ka nunhlui ka hre chiang si a. In pianthar hnu pawn kan lo dai fu vek bik lo va, heti Pathianin min hman hma te pawn kan i enge Kraws kawng Kristian nun ka zir chhoh mek lai te pawn tun thleng pawn a la nia. A tam zawkah hi chuan dik chho viau tawh mah ila la insiam thatna tur sim tur te pawh lo la awm ve zel a. Ka sawi tuma chu hemi lama bung leh chang Bible chhiar tam La bung leh chang vai hat hi a pawimawh. Chutah chuan tah hian ka thinlungah hian ri hring Krista chuan mi thar i ni ta. A hlui chu a ral tawh. Tih hi ni entir nan hei sam te pawh i sam zuah lai te pawh min ti thin a hei tunah chuan sam a lawi pawh ka nei tawh lo va. Kha thil hlui kha a ral a ti hian hair style thar a ni tawh mai ni ang chu hmani lawk i thla hnih liam ta te kha chuan sam tha tak ka la nei alawm. Mahse thla hnih chhungin ti hian ka sam a awm vek mai nia. I khatiang khan hi chu a chuan pawm thiam a har mahse Pathian hian min thlak danglam zel dawn ni. A lukawl ve vu pawh hian a rawngbâwl a la phal zel chuan pulpit ah te pawh kan ding mai dawn ni tih kha i ka ka sawi thei a ni. Chuvang chuan ka in tah hian ka thinlungah hian ka inhrilh thin a, mi thar Krista chuan ka ni tawh. Ka nih thin hmana ka nih thin kha ka ni tawh lo. Mi chuan engang pawn ka ring lo che. Na a rukin a ti ru tho vang, a rukin a chu e kha e tho vang pawh min ti se. Chuvang chuan kan Krista han nei tak tak chuan kan lang tlang a ni. Tumani pakhatin i rawngbawltu polite lo ber min ti a. Polite hi enge awmzia aw hi ka ti a. I lan that lan mawi tum hi polite a ni a nih ka ring a, a ni ngaihdanah chuan i chuvang chuan kei chu ka tia lan mawi lan that ai chuan lan lang tlang hi a tha zawk. I kha kha ni daih chu chu i hei tunah Pu Lalhmingchhuanga lehkhabu ziah Mizo buanpui te tih kan han chhiar phei chuan darthlalang a ni. Lan mawi kan tumna lamah derna nunah kan lut a, Krista ah chiang si lovin midangte bulah chian kan tum a, intih that kan tum a, Pathian Lal Isuan a sawi ang deuh Farisai hote a hauh ang khan Pathian hnena ropui ai chuan mihring ropui an duh zawk tih kha ha ha ni. Chuvang chuan lan mawi kan tum lutuk te hi A dik lo ni chungah chuan khapa khan i polite lo lutuk, rawngbâwl tu tawngkam lo lutuk kha min ti deuh hmak hmak a. Ka lawm khawp mai amah ang ka ni lo kha. Kei chu ka nih nih ka ni tawh a, ka nih nih ka ni zel ang. Chuvang chuan aia u ka zah a, kan kohhran upa te ka zah a, ka K3P member pui te ka rawngbâwl pui te ka zah a, chu bak bak a polite mai ka hre lo reng reng. A tawk viau a ni. Chuvang chuan lan mawi in lak polite tih vel hi ka tum lo tih kha a ni. Chuvang chuan hei hi mi Facebook ah pawh in chhiar thin. I article hrang hrangah Mizo te chu kan daza te, Mizo te chu tih hian kei chu ka lo chhiar ning tawh a. Kan chhiar kan chhiar a, hma kan sawn lem si lo va. Awmzia chu tam zawk hi hma kan sawn lohna chhan chu sualah ka tlu ta sa sa, Pathianin min ngaidam dawn chuang lo, engmah awmzia awm tawh chuang lo tih a i thih dawnah pian thar a i khatiang khan tum mai hian ka ka ring deuh a ni, hma kan sawn lohna chhan pawh hi a nih loh ve chuan kan pian thar dan a fuh tawk lo tihna a ni. Pian thar hi engkim hi Pathian tih tir kan tum avang te a ni. Pawh chu ni se, chuvang chuan ka sawi duh chu pian tharna dikah chuan Thlarau Thianghlim khawihna a telnaah chuan kan sualna, kan dik lohna a rawn pho lang thin. Thlarau Thianghlim chuan siam that ngai a rawn chhun ngat ngat zel mai a ni. Chumi hnuah chuan lawm lawm takin ka sim ve ta te kan tih theih nun hlimna chu Sim chuang lova hlim kan tum a, sim chuang lova rawngbâwl kan tum a, kan inropui siak a, khang mai mai kha nia kan khawvel chu. Mahse a tawp a tawpah chuan i ka tihna i kan la thi vek dawn. Chuvang chuan i ka thu ken ber tun kum phei chu mahni infiah tih hi a ni a, kei pawh ni tho ka insawi chhan a ni. Rawngbawltu tam takin lo hmu tawh hman atangin tun thlengin ka rawn danglam ber e ka ti lo, rawn danglam pawh ka tum lo. Mahse Pathian khawngaihna zarah ka lang tlang ve tak hi chu ka niin ka hria. Tiang te chu ni a, i khatiang kha i enge ka sawi tum zawk chu, chu chu i tumaw pakhat talin he lan tlangna hi Rawn Frank em em mai, Frank tih avang khan duh duh rawn sawi a ni lo va, midangte sualna rawn puan zut zut a ni lo va, mahse mahni inhriat chian atanga rawn Frank em em kha kha ni sawi huai kan tih avanga midangte dik lohna phawrh vak vak ang te khatia kha sawi huai a ni lo va, atna a ni. Chuvang chuan I ka ti, kan inchhaih kawlh tawn a, kan inhaw tawn a, kan inngaidam thei lo tawn a. Ka pawi sawi zawk chuan kei mihring rilru ah hmasa berah chuan i ngaihdamna a tel si loh chuan, Pathian atanga ngaihdamna a tel si loh chuan i phuba lak chak tlatna te hi rawn awm a ni. Mahse engpawh chu ni rawh se, i hmasa berah chuan i piantharna ah chuan I nunah khan eng pawh lo ti tawh mah rawh tih hi i ngaithla ngun tawh a ni. Hei Facebook ah te pawh status kan han update thin a, comment nah chuan a har e, a har e, a har e tih vek hi a thlawn hian kan lo dawng nasa tawh lutuk a. I rinna ah chuan thil tih tel a ngai si a, i thlarau damna turah chuan i chet tel a ngai a, i pum a puar dawn si chuan i ban leh i kai hman a ngai a. Khatiang chiah khan i damna kawngah chuan i chet tel ve ngai a ni. Chuvah chuan chu chet telnaah chuan Pathian ka nei ve ta tihah chuan thil thar ka ni ve ta tih chuan nangmah kha lo infiah rawh. Pahnihna te chu pahnihna ka sawi leh duh chu Psalm number 103na chang sawm sawm pakhatah khan kan sualna te angin kan chungah a ti lova, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. A chiang khawp mai Pathian rilru hi chungah ka chungah i ka ti mai a, tual i hei tunlai phei chu YouTube ah hian mi chi hrang hrang i Argentina mi te Brazil a mi te tiang an testimony te hi ka en nasa a, pakhat phei chu gang member a nia. Mi engzat nge kah hlum tawh kha chhan chhiar chhin teh an tia, a interview tu khan ka chhiar seng tawh lo an ti, naupang an tel em a tia, aw nausen pawh ka kap hlum a tia, mi pasal duh lai te, mi nupui duh lai te a thah theih apiang kha chu pawisa avangin ka that ka kap hlum hnem khawp mai, mahse ka chhiar seng lo ka thah zat kha a ti. Mahse tunah chuan ani chu khut lampang South America Nicky Cruz hi ka ti mai a, hei duangin A la lar tawk lo nge duh angin enge an tawng ten khawvel nakinah te chuan ni a lehkhabu te la chhuah em em ka ring a. Pawh chu ni se rawngbawlin a chhuak a ni. I midangte tanpui turin a hemi ka rawn lak chhuahna pawh ama interview na rawn sawi chhuah a nia. Kan sualna te angin kan chungah a ti lova, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. Tih kha a rawn sawi zauh a, ka sul ang hian Pathianin min ka tual thah zawng zawng te kha han ti dawn tak tak se Pathian hian vawiin ni hian Lal Isua Krista neitu ka ni lovang. Ti hian rawngbawlin min chhuah tir lovang a ti tlat a ni. Awmzia chu amah kha a inchhir hle a, a sim duh a, chu a sim duhnaah chuan Pathian a dawr a, Pathianin a mi thah tawh zawng zawng te pawh kha engtin nge Pathian chet dan chu ka va hre vek lo. Mahse ni ngaihdamna a chang chiang a ni. Chuti khawp i mi tua mi that hnem pawh Pathianin rawng Nicky Cruz te pawh kan hre hlei hlui tiang kha a ni a. I chuvang chuan tunah khuan i I enge a jail ah te khawi khawi ah nge rawngbawlin a kal a, mi tam tak a chhan chhuak ang ka ring. Ka hmu ka ti khawp a ulh khawp mai ka enin mi ka pawng sual zat te Pathianin min han chhut sak dawn se te a tia a sawi zel a. I tiang hi ka ni na ka chungah a ti chu Pathian ngaihdamna han ropui zia chu. Mahse kan inchhir kan. A ngai a, a inhmuh chhuah theih. Mahse chu inhmuh chhuahnaah chuan simna a tel a ngai a ni. A nih loh chuan awmzia a awm lo. Ka sawi tawh ang khan min ngaidam mahse turah chu min sengtir tih kha. Chuvang chuan mahni nunah bawk let ila ih kei te pawh ka ziak thin ka tih kha hei ka thusawina pakhatah tah chuan Aw, kha mi ṭuma sum ka khawih ching pen kha chu aw, ka te ka inchhir rum rum ṭhin. Han pe let dawn pawh ni ila khawiah mah ka chutiang sum kan nei tawh si lo va. Pek let ngaihna awm lo, mahse Pathian in ruih niah chuan tihian min hmang duh tho ni. Chu mite chhungkua te phei chu a ropui hi ka tia ka thusawi-na min rawn ṭawiawm a ni. Sawi te chu a zahthlak viau, mahse sawi a ngai. Nga tih chu ngaihdamna hi kan sawi uar em em a, Lalpan a ngaidam leh dawn che kan ti mai a, mahse chu ngaihdamna i chan dawn si chuan eng ang sual pawh lo ti tawh mah la tih chu kan ngaithla fo, chu ngaihdamna i chan dawn si chuan nangmah atangin thil tih tel a ngai a ni. I inchhir a ngai a, i sim duh a ngai a, i sim takzet a ngai a. Chutah chuan lo Pathian ngaihdamna kan chan. Pathian khawngaihna nasa tak hi kan chan thin. Ruah chuan inchik ang u. I vanram kai chu kan duh vek a, khawi khawi theology mi thusawi chu kan la khawm theuh a. A ngaihthlak nuam ber, pawm nuam ber. I pawm kan tum a, chutiangin a ni si lo. Khawi atangin tih kan hriat chuan Bible atangin kan hre thei a ni. Lal Isua Kristan min pian thar loh chuan Pa ramah chan reng in nei lovang a ti mai ni. Vanram kaina a ni a, chu pian tharna tihna chu pian nawnna pawh ti ta ila, a eng born again pawh ti ta ila, a eng pawh chu ni ta se. Hemi Hindu concept ah hian reincarnation pian nawn lehna hi a awm a, an Buddhism ah pawh a ni. An mi ngaihdan ah chuan i thil tha ka tih chuan keimah ang tho in ka rawn piang ang a, mahse thil tha tak mi fel takin ka rawn piang ang a tih ang kha an ngaihdan a ni. Mahse Kristianna ah chuan Lal Isua ah chuan pian tharna chu kan dam lai ngei ngei kan tih dan, kan awm dan kan sim kha a ni. Awmzia chu ei rumi ka nih chuan hei chu kan van ngaithla nasa tawh. Tun hunah hian inchhungte in unaupa te an awm em? Chungte chu ni a, ei ruk te hi han do ngam tak tak ila chu tiang hi kan ni lo mai tur. Ka sawi fo thin, sawi vak hi ka duh lo va, a tawp a tawp a tuar chu Mizo pui tho a ni. Kan rawngbawlna ah hian i thingpui fe pawn lo nei lo a, tuilum min inpui tawh a ni. Chutiang khawp chuan a ni. Chungah chuan Central sawrkar sum rawn lut kan khawih ching pen, engtin maw a kan khawih ching pen a nih chuan a tuar a chu kan Mizo pui tho te an ni. Chumi hnuah Assam ho an rawn buai a ram hmangaih leh em em tho si. Hei lam ka hriat thiam theih loh chu. Chungte chu ni a ngaihtuah hun tawh a, chungah chu tuna rawn ngaithla tlem te awm hui. Nang leh kei chu inthlak danglam teh ang u. I siam insiam tha teh ang u. Chu chu a ni a, kan CM emaw kan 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 Home Minister emaw kan kan Finance Minister emaw kan siam that dawn chuan keimahni lam hi a ngai phawt a ni. Kan chhungkua kan insiam that phawt a ngai a, mahni atanga bul tan a ngai a ni. Chuvang chuan eiru mi pawh lo ni mah ila, tia kha nia kan Kristianity concept hi a turu khawp a, kan hriatthiam rual a ni lo a ni. Chuvang chuan eng ang pawhin i sual chu lo rapthlak tawh mah se tih kha a ni. Tin, chu kan kal zel dawn a, i minute 41 chauh ala ni, zo hrep ang. I pakhat rawn sawi rawh an tih pakhat chu hemi i nuhrawn pahrawn te i mo ka ni a, ka pasal nu hian min ti re thei lutuk a tih te, ka mo nu hi a dik thei thlawt lo tih te, Kristian chhungkua hi kan buai nuaih a. Chuta ka lo chhan dan ber pakhat leh i i pasal nu emaw i nuhrawn i pahrawn kha an lo dik lo viau thei. Mahse nangmah a ni pawimawh ber chu i hrehawm tam tak kar atangin Pathian in a au chhuak em em ang. Che tih hi engtin tih chuan kei pawh hei keimah chauh lawm kan chhungkua i Kristian te chu chu harsatna hrehawmna tam tak mi hriat loh hian ka pal tlang ru ve reng alawm. Mahse ka tawngtai taima a, zawi zawiin ka chhung ka nu leh ka pa te ka unau te thinlung te hi a dam a ni. Hun chu a ngai a. Tih kha. Chuvang chuan khatlai te khan kan peng a, midangte kan siam that dawn chuan ih midangte kan ngaihdam a ngai ni Lal Isua'n min ngaihdam angin tih kha. Khami rilru kha a har a, engtin nge ka neih thei an tih chuan ih Bible chhiar ngai hek lo che, fianrial ngai hek lo che. I Lal Isua Krista thian anga i rilru hahna te i han hrilh ngai lo va. Khami van te te khan i nangmah Pathian a inpuan loh. Chuvang chuan Pathian au mi te hi harsatna engangah pawh hian a mak lutuk kan bula mi te ngaihdam theihna hi awm a ni. He thu thupui ka rawn thlanna chhan pakhat pawh hi keimah tihsual ngei a nia. Nimin lamah Facebook ah khan ka update a. Pathian ropui nan ni se, keima ka hriat loh vang chu ni lutuk a. Mahse chutih rualin keima tihsual ka tel ve ngei a bawk a. Hei, tah chuan i min rawn phone ta, i hre lo mi a chutiang te chu a rawn ti a. Hre miah lo ka ti a, mahse thil dang zawngah kha chuan a rawn thinrim khawp mai a. Khatah khan ka piang thar leh te hi ka intia, ka inhmu chhuak chiang te hi ka intia. Mahse engpawh chu nise ka sawi tum zawk a chu. I Pathian atangin ka ngaidam a che a rawn ti a. Khami tlaia i phuba la thei reng khan min ngaidam tlat a ni. A ropui hi ka ti a, a hmel ka la hmu lo a phone ah chauh a ni mai a. Ah, kha khan ka thinlung hi a thlak danglam vek a ni. Chuvah chuan ngaidamtu mi kan ngaihdam hian midangte nun kan siam tha a ni. Vei zawng kan sawi vak vak a, an nun a inthlak chuang lo. Mahse kan ngaihdam zel hian ih Pathian atangin kan lo danglam zel a ni. Chu chu keima keima nunah hian a thleng tawh a. Keimah tihsual ngei a nia, ni e hriat loh vanga tlem te chu awm phatna tur tlem chu ka nei ve lutuk mahse thiamna reng ka nei lo. Mahse min han ngaidam a Pathian hmingin chuta karah. Pathian rawngbâwl zel ang che aw, min ti a. Ka lawm khawp mai. I sawi ngai ka ti a. A ropui hi ka ti bawk a, amah kha. Chu chuan i chuta tang chuan Pathian fiahna pawh ka dawng nasa a kha kha chu ni dangah te kan la sawi ang a. Chu chu ni i tuna ka sawi leh duh chu i min ngaidam thei tawh lovang tia la buai mek te. Tah chuan engvangin nge ngaihdam theih lovang che tih hi ka zawhna che a ni. Chuvang chuan i sual ang khan thian ka nei a, kan sei lian ho a, a nun a kal sual ve khawp mai a, kan inbiruk siak thin a, Republic veng kan awm lai chuan a colony ah hian kan awm vek sia, a nun a kal sual ve khawp mai. Drugs te ti chho a tikhan a hmeichhia ania chuan a inzuar a mak ve deuh a ni chuan sanghnih pasarih kum khan a piang thar ta hlauh mai a piang thar ta hlauh chu tumah pawh hian kei pawn ka lo ring lo khawp a ka la hre reng a sanghnih pasarih December nge December thla vel a ni a. Hei a inkhawm tur hi ka hmu a, ka awi lo lutuk a ni. Mahse Pathian khawngaihna a lo dawng nasa a, a sim chiang a ni hei. Chu chu tikhan engtin tin maw ni khan i Pathian a dawr nasa a, Bible a chhiar nasa a, phak tawkin kohhran a bel ve a, mi hmuhsitna karah, mi nuihsawhna karah. Mak deuh mai chu pasal tha tak an hmu mai a nih chu. Ka mita ka hmuh a ni, ka hmel hriat chian a nia. Amah pawh hian ka chanchin hi sawi thin rawh aw hi te ka sawi tam lo zawk thin a. Kan inti mualpho ang tih te ka hlauh thin avang hian mahni deuh lockdown hma khan kan inhmu a, sawi bawrh bawrh rawh a hi a tia. Mahse, far nuam tak tak kan lo neih a nia. Ah, amah hi ka en vawng vawng thin. Ngaihdamna a changsang lutuk hi leh aman a tum bawk a, chu hmeichhia ve si drugs pawh ti lo inzuar ve thin pawh a nun an sim chho tak tak chu pasal amah hmangaih em em tu mai an nei a, fa pali Pathianin a pe a, hri tha lo a kai lo zui a, chhungkua tikhian an din ve a. A hmuhnawm hi ka ti a ni. Chutiang te chu ni a, tun hunah hian hei kum tam tak a vei ta, amah khi han nuih sawh emaw, han hmusit ngam an awm ka ring lo ni. Nia, a zia ve hi nia, a lu ruh hi ring a bengchheng ve chi hi ni, kei phei chu ka bula rawn kal te hian ka lo hau hran ka rawn hawr daih lo, i ninawm lutuk te hi ka lo ti thin a. Thiante kha a ni, chuvang chuan Pathian ngaihdamna hi a ropui a ni. Mahse keimahnin Keimahni lam i kan in en chian a ngai a, ngaihdam tlak a kan nun a ngai bawk a ni. Kei vawi thian anga ka neih unau ang tak tak a ka neih ka rin em em te hian ka rilru an tin a, tun hnaiah pawh na em em mai hian min dah a ni. Rilru zawng zawngin ka kawm a, ka thuruk zawng zawng te ka hrilh a, ka Pathiana ka inthlahrunna te Ka hrilh a mahse fiamthu thawh nan leh min hmuhsit nan an lo hmang a. Chungte chu ni mahse Pathian atangin ka ngaidam a ni tih hi ka sawi ngam a ni. Phuba te chu ka la chak khawp mai. Mahse Pathian hian ka tihsual zawng zawngah khan phuba la ta se ka chungah hian awm ngaihna reng a awm dawn lo va. Pathian mahin Ka sualte, ka sualte angin ka chungah a ti lo va, keiin ka mihringpui ka pawi sawi te hi ka tih ve tul lo va ni. Tih kha ni mai ni, chu chu a ni a, sawi mai hi chu awl kan ti thin. Kristianna hi a nunpui tak tak thei a ni, Bible a inzi kan tum loh vang a ni. Khehpuam ang aw te ai hlauhawm pawh kan nunpui thei chuan Ei ruang aw tih pawn kan tih ngam chuan zu pawh a langsar a kan in ngam chuan Instagram ah te eng eng thil tam tak kan tih ngam si chuan Pathian thui kan tih tak tak lo alawm a har kan tih. Chuvang chuan hei hre reng rawh i bawhchhiatna ang te i sual i tih tawh ang te awmzia chu hmeichhia nia mi pasal pawh i va lo va ngaizawng tawh maithei. Mi chhungkua pawh i va ti darh tawh mai thei. Emaw mipa in mi nu pawh i lo ui reh tawh mai thei. Emaw sum lamah dik lohna emaw a dawt sawi hrat pawh i ni mai thei. Mite thatna reng hmu thei lo pawh i niang. Facebook comment na velah a thur thei ang ber. I enge ngei awm thei ang ber a comment ching te pawh i niang. Eng pawh chu ni rawh se. I hei hi a ni, Pathiana kan inpek tawh chuan kan sualte angin Pathianin kan chunga ti lova ni, min ngaidam a ni. Chutiang khawp Pathian chu khawiah nge awm? Mika kan han chhiar chuan nang anga khawlohna te ngaidam thei Pathian tu nge awm a ti ni. Chuvang chuan te Facebook lama lo thlir kha nakinah MJ Varte channel ah a awm leh dawn tho va, chuvang chuan min lo hrethiam dawn nia. Chuvang a tawp lam kan thleng tep tawh a, i Philippi bungthum chang 13 na kha han keu leh ila. Manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil hi ka ti thin a ni, hnung lama mi chu theihnghilhin, hnung lama thil awmte chu theihnghilhin, hma lama awmte thil awm chu, hma lama thil awmte chu banin a ti a ni. Chu chu kei pawn ka ti thin a ni. Nimina ka chaw ei kha ka ring tawh lo va, nimina ka thingpui in kha ka ring tawh lo a vawinia hian. Chuvang chuan vawiin hi thil thar vek a ni tawh a ni. Chuvang chu keini ang piang thar te pawh mi rin kan hlawh lo va, a pian thar tak tak ka ring chuang lo min ti te an awm a. Thlemna nasa tak han te kan tawk a, mahse kan tal chhuahna lam te tuman an rawn hmu si lo va. Hengah te khan ni chuvang chuan i ka ti mai, hnung lama mi hi chu ka dah tha hmak a ni. Hnung lama ka bawhchhiat tawhna te ka tih sual te kha chu engtikah mah mihring atang phei chuan kei chuan ka nawt reh thei tawh lo. A ngaihna awm tawh lo va, mi nuih zabur mai mai pawh ka ni ang tih pawh ka inring. Mahse ka hma lamah hian Lal Isua Krista nen eng a awm a ni tih hi ka chiang a. Doctor Dennis-a thusawi nizan chu a tawi te hi ka ngaithla a, ka thinlung a van khawih tak e aw hi ka ti a. A Doctor Dennis-a te leh an ministry Breakthrough Believers te a tiang an thusawi em em te hi ka lo ngaithla ngai lo va, a Dennis-a hi i ka u nen hian an inkawm thin a Saint Paul's ah ka senior hi ni mai a, a thusawi vel hi chu ka ngai a TV vel a maw YouTube velah hian te ka en liam puat mai thin hi ni mai a, mahse nizana ka en kha chuan min van khawih tehlul em. Chak lo chung chung pawha Lal Isua Krista man bet tlat te hi chu Pathianin a tanpui nge nge a ti. A ropui hi ka ti thlawt a ni. Chuvang chu ka lawm hle bawk a ni. A kan thuken te chu inang lo viau mahse Pathianin a hman te hi chu hmang a ni mai a ni. Ih chuvang chuan nizan khan ka tan a khami a clip tawi te an rawn dah Instagram ah ka en a. Sex a tlu mek, hneh thei lo te pawh Lal Isuan an vawn luh luih tlat chuan hneh theihna a pe mai a ti a van dik a van amen nasa tak. Ih sum lama dik vak lo te pawh tih a sawi zel a. A dik hi ka van ti tak e aw ka ti a ni. Chuvang chuan keite pawh a ni, chak lo chung chungin Pathian hi ka vuan ve a ni. Hep thu awm lo mihring kan ni a, mipa ka ni a, sex chakna te pawh ka ngah ve lutuk a ni a, hei heti hi sawi zah thlak kan ti mahse pawnah chuan sawn kan thlak a, mi nu kan ui reh tho va, biakin chhungah te emaw tih ah chu kan sawi leh chuang si lo. Chutiang bawkin sum ah te pawh hei ai te hi chuan aw ka la lian thei mu le tih te thil tam tak hi a awm ve a ni keimah ah pawh han hneh theih loh chang lek lek te ka nei a ni. Ka pian thar tirh te phei chu hei lehkhabu ka ziah mek hi hei tun kum chu ka chhunzawm tha thei a Pathian zarah mi mi tam takin an nghak hlel ve a tah chuan ka rawn inpuan nasa bawk a. Kraws kawng ka zawh tirh, ka pian thar tirh a ka awm dan, ka dai sual hnem zia te i tiang te kha ka rawn ziak a ni. Chuvang chu kan pian thar hian Pathian tana kan inpek hian naute sen ang mai kan ni tih hi i zir thar ang u. Nun hlui kha i thihsan ta. Nun thar i rawn neih chiah khan Thlarau Thianghlimin a rawn pawl thar che a. Nun dan thar. A rawn zirtir che a, tah chuan nausên ang mai kan ni. Heng te engati nge kan lo inzirtir loh aw? Tute pawh hre vek ka inti bik lo a nia. Naupang pawh thla thum mi a niin scooty kan khalh tir nghal lo. Mahse hetlaiah chuan rawn piang thar hlim hlawl Thu sawi tir nghal kan tum a, amaw tih ang kha te kha a ni a, a dik thei lo reng reng. Chuvang chuan kal zir kan ngai leh a, a tirin bawhvah kan zir a ngai a, kan kal chhut chhut a ngai a, puitlinna lam kan pan a ngai a. Kei te pawh hi aw, van hreawm thin tak. Mahse engpawh chu ni se ka inchhir lo va, ka mi khan min zirtir chiang a ni. Chu chu Pathian tana i inpek thar chuan vawi leh khatah i thil tih thin kha a reh dawn lo va, i chakna a bo dawn lo. Pu Evan Tluangte a tih ang deuhin lo thial ve leh teuh ha kha chu i chakna te kha a bo dawn lo. Hrial sak sak hreuh u. Thu dik a ni chu chu. Ka ngaisang a, Tluangte hi a thusawi te hi ka ngaithla nasa a, kan fiam ve ngam a nih chu. Chuvang chuan i kan danglam ta kan tiin kan dawt sawi chakna te, kan khawvel thil va tih chakna te kha a bo dawn lo, mahse Lal Isua vanga insum sim tihna a ni. Chu chu pian tharna a ni zawi zawiin kan zir i zir chho vei ang. Chu chu mahni a dai chi a nia. A huho hian kan ti nasal tuk a, kan kan hrethiam ta lova. Hei kan han in lockdown chu kan buai thup mai hi. Mahni a Pathian pawl dan thiam ta thap lo te kan awm hi. A huho hian kan awm ho tur a dik. Kohhran hi kan hmangaih tur a dik. Mahse vanram kalkawng chu. I Kohhran upa te paw'n theih tawp an chhuah ang, an thusawi angah te pawh. Mahse vanram kawng chu nangma zawh tur a ni. Nitin a thlemna rawn kal, fiahna rawn awm te kha nangma hneh tur a ni. Kan pastor leh kan Kohhran upa te kan phut sang mah mah thin a. An tih tur an ti ni mai. Bak vak liam hi kei phei chuan ka beisei vak lo a. An tih tur an ti ni mai. Tunah phei chuan ah inah an awm hman ve a, Kohhran upa fa i tam tak in awm ka ring a rawn en mek. Inah hian an awm hman lo va, dik tak chuan January ni khat atanga December ni 31 hi inah hian an awm hman lo a ni. Tunah Covid 19 te an nia, lockdown a nia, awm reh rawh se. Hahdam ve rawh se. Hi ka ti ve tlat. An bedroom atang te pawn an tawngtai thei reng. Tiang te chu ni, mahse ni e, biakin he kan ngaina tur a ni a, kan lo beisei sang thin pawh hi kan tih tur a ni a, mahse chutih rualin hriatthiamna leh ngaihthiamna, Tel ila, a nawr hian kan innawr nasa mah mah a, kan zo thin si lo va. Pawh chu ni se, chu chu ni. Chuvang chuan hma lam hi thlir a tha a. I Salima thusawi te chu eng a ni hlein em hi an ti thin a, min sawiselna a naupang chhia gospel em mai an tia, sang deuh deuh an sawi hrethiam chuang a mi. Pathian thu hi chu ngai reng asin, ei ru suh, hlep ru suh, ui re suh. I nu leh pa chawi mawi rawh. I Pathian chu ṭih rawh teh a kha a la ngai reng. Kha vek kha sin Pathian thu sang a awm lo, lak san kan tum vang. Hla pawh diki a lak theih reng kha i phak tawk a lak mai awm. Diki i lak theih chuan ni mai. Mahse zai thiam vak tum a ni lo. Chuan Diki kha i phak tawk a ni chu i phak tawk a ni mai. Chuan chu Pathian khawngaihna zarah simple gospel kan ti mai a, a simple em alawm. A thu awih, sim, inchhir, inlamlet, nun tha tak nei tih a ni. Chuan ka thusawi zawng zawng te kha I hre chiang leh ila, kan ei ruk chuan hei mi tam takin hmu se ka ti a, lo hmu lo a nih pawn. Mahse kan ei ruk hian sum te Assam ho in an rawn min rawn tih buai ve leh a ram hmangaih leh em em si, ei ru ho kha bik takin. Hau a i Mizo pui tho a ni tih chhiat i tih re theih chu tih kha a ni. Pahnihna midang aia midang qualify em em, hna a qualify em em i duhsak vanga i thun khan i Mizo pui tho a ni tih chhiat. I harh ang u. Heng Assam ho rawn kal apiang a ti mai a, ka ngaihdan hi chu ka sawi char mahse a sawina hun a la awm ang. Chuan chuan ni in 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 en chian hi kan ngai a ni. Ram hmangaih pawh hi ka hmangaih tak tak em? Ka hnam hi ka hmangaih tak tak em? Tih a ni. Hnam hmangaih tak tak a nih chuan va intih pa pawh ngai chuang lo. Kan ei kan hnathawhna hunah Lal Isua hre rengin ei ru lo mai ila, politician ka nih chuan dik takin ti mai ila tih te a ni. Sawi tur a tam tiraw chungte chu. Mizoram chhungah hian Krista vanga martar kan la awm mai thei ni. Chuvang chuan in naute nangmah pawh rum takin rawn chhuak teh a hun tawh a ni. Kristian ram chhunga martar awm a hun tawh tak tak a ni. Chu chu kan tum tur a ni a, kan peng zawk a nih chu. Pawh chu nise a tawp nan kan khai khawm ang a, a buai nuaih buai nuaih mai thei a. Ih. Eng ang pawhin lo dai sual tawh mah la, Pathian in Psalm number 103 na a khe chhiar chuan kan sual ang te in min thung rul lo a ti. Chu chu lo hre chiang em em la. Pahnihna hma lam kan pan a ngai a. Chungah chuan eng pawh i lo ti thei tawh, tenawm khawpin i lo nung thei tawh. Chu chu zaninah hemi hun zawh hian tawngtaina hmang la. Tih tawh lo tum rawh. Vawi leh khatah chuan i hneh chuang lo vang. A rawn lang leh ang, a vawi thumna ah pawh a rawn lang leh ang, mahse Pathian vuan tlat rawh. Jakob a khang a tinge Israel a a nihna chhan chu Pathian a inbuan a, Pathian a thlah duh lo va, tawp a tawpah Israel a i ni tawh ang, hming thar a nei daih mai ni. Kha kha ni Pathian i ringtuten kan tih tur chu. Kan chak lohna te Pathian hrilh ang. Chuvang chuan i dawt sawi, mi dawt a hek, eiruk, mipat hmeichhiat, mipa leh mipa inngaihzawnna, hmeichhia leh hmeichhia inngaihzawnna, a thil dik lo chi tin reng a nih chu chapona, rawngbawltu dangte sawi chhiatna, hekna, a Setana zia em mai chungte chu. Infiah theuh kan za vai hian kan insiam tha thei mawle tih ka la chiang a ni. Ka sawi duh pakhat chu tiang hi kan ka rilruah hian Mizo te hi chuan sual lo mawle hi ka ti ve tlat. Ka pa hi vawi khat chu khi dawrpuiah khian a tawngtai zo a khi Musalman ho biakin a awm khi. A tawngtai zo lukhum pawh lukhum vek dawrpui phei khimi damdawi te a lei phei a. A balhla te khi thei an zawrh khi Civil Hospital kawt phei ah khian ka pa hi zun thlum leh thisen sang nasa tak nei a ni a. A lu hai phut mai a, khilai phei velah khian a thu hnawk a ni awm a. Tlangval nula in an buaipui a, a Musalman pa a ni tih an hria, lukhum a khum, a vai a ni tih, hnam dang a ni tih pawh an hria. An buaipui a, inah an rawn thlah thleng nia mawle. A van a tun thleng ka theihnghilh lo khang hun lai khan zu ka la inah. Mahse kha pawn rui deuh hian sitting room ah hian ka lo awm a ni, room lehlamah hian. Mahse an rawn buaipui a ka pu chu chutiang chuan a awm a an tia. Rui deuh khan ka lo lawm a ni. Chuvang chuan hei ka fuih tharna ni rawh se a Mizo a hnam ang pawhin. Tikhawpa i he hnam chunga dik lohna thleng nasa ram buaiah te i nasa takin Mizo ten an tuar a. Mahse chuti chung chuan thinlungah Lal Isua Krista hi a awm ru tih hi ka hmu ni. Ni lo se ka pa chu Musalman pa a ni a, khulaiah vaipa luhai kha a tlu a ni ve mai. Mahse dawrpui atanga chawlh hmun chu hla ve deuh a ni. An rawn thlah thleng nia, an thlalak te anmahni te proof engmah ka nei lo a, ka lawm em em na hi an chungah an hmel pawh ka hre tawh lo kei chuan. A ni kha chutiang khawp ni si. Khawngaihna a awm tih hi ni. Chuvang chuan insiam that duhna pawh a awm ang kha Mizo pa rilruah khan, i rilruah khan dikna ngaina em em si chu tih infiahna tur a awm a ni, khawiah maw kal sualna a awm a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan zaninah hian kan hlaiin a lo entu ho zawng zawng hei kan tam lo. Mahse, pawh chu ni rawh se, mahni infiah ila, ngaihdam tlak, Pathian ngaihdam tlakin nun thar nei ila. Pathian kawng i zawng u, kan chhungkua atangin bul tan ila, siam tha ila, kan ram, kan hnam kan siam tha dawn ni, Lal Isua Krista nen chu chu ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.